Vendetta ziak tu Marie Corelli letning tu Arlel Rona Vendetta bung kwana an liam felta ti chuan ka bi ruk na ta chu ka chhuaka an indil chil na hmuna chuan ka va pheya ka thil hmu le sha te chu in lu pui phot ka tuma ma se ka ril ru awaya ka lu a haya ka ko hmu te po chu a phe roi meya thaeng no tak te kha sen phu thian ka sha ka din na le te po chu dup deuh dul hian ka sha minung nge ka nia thashang ti po ka in shi changam to lawa chu tiang thil ka be se ne na in person lu tuk ka hmu awang chuan he leilung zau pui pathian kut chhuak in reng a khat hi pathian hian a thla thlam ta em ni ang le parpolang ang chau ka lo ni ta ka chung lama takna reng ka nei to si lo o khin chunga arsi zo zai te hian enge tangkai na an nei o amma pathian ngei po hi meichhia po rin om taka tura siam thei le lo enge atangkai na meichhia ka hmangai em angel chuka thiang hlim le rin om tura karwat nima sela ramsa po tluk lo nungcha azonga lak lo ber mipa to phut chuan musit em tur khopa ten om chu chu kanupui ka fanu anu nge mai chu alo ni tlat sia chu meichhia chuan ama du thlan na in a tharau chu chir a thea thil tha a in swal a thlang zoka kim taka a in za na lal khum chu a khum du zoka za na a in miten ni chu a thlang da zoka ni engtia ti tur nge ni ta angle ti ngai na shilawa ka kun reng lai chuan meichhe oma rose parjil le tla kha ka han hua ka chara han fo mai hi ka tuma ma se ni chin loka do tlom korma a intar atlangwal pa in anek til sakha ani awangin ka fob le du dalawa chuti lai chuan second hand zwar tu in kalla bathat nge yang che ati kha ka she chhuak zuka kha pon chenang khai mai zwar tu kha chu ke ai chuan mishing tak alo ni zok ani ti ka she chhuaka ani chuan chople chirin phuba ala ngala ke ero chu phuba la ka hnekin kutkwang ko in kala om ta veng mai sia ma se kumkhwa atan chuan ani bik lawang chu artal dan chi khat chau a om hlei nem phuba chu kala nge yang ma se akong tha zok remchang ka chunga thil ti swal tu ten shi om an tor re the dan ber tu chu ka ngai twa zok tur ani ang tia ka ngai twa ro lai chuan kabula thingluanga chuan ka han thu a rose par ka chhar kha kala hum renga beidong taka ka thut lai chuan lalpa in so sanghaman tu lutruak bar bo so ati kha ka she chhuak le a ka kor hak te po chu kan ena sanghaman tu mani inti hlumta kor ani ti ka han she chhuak le a ke po ka inti hlum ve mai don em ni chu o ti te in ka ngai to a ma se ka rose par ken rim khan min ti hara ngei hle ma ila pai ai chuan koi thata naki na thil fin pya atul huna ka thushe tu mishat pui tu tur ka nei chun ani don awangin pai phal lovin ka tangka ipa chuan fin phur takin ka khung da zoka ka ipte ka hanjen zong chuan ka tangka le rang ka chakda na sabun ippo kha ka hanche chhuak le a inga kher nge khang ipte po kha risaka ka hon anupui dan ti a rang ka chakle lungtu ka hon zau zai te thlan chung she om taka eng emoti tala ka in chung ka ra le thei hlau takin anupui le ka fanu du om tak mel ka hmu le thei mial takin ti a thilawa ruanga ka beina zong zong te kha a thlon alo ni ta ke po chu leya cheng le le ka ni na ngai lo le tlak po ka lo ni ta buk lawa chu wangin ka tangka ka han po ho zau zai te po chu man na tur om ta lo ma se ka tangka pu khwala ru te sum da khom chu tu ta po dam chunga han chen zo rwal ani lo ti ka han ngai to le chuan chu chuan rilu thar mi siam sak le ta a ani taka sum le pai om phot hi chuan engkim mai hi ati thei china phubalak na thlengin amai ro chu ka phubalak dan tur ero chu fingtak fel tak le dai rei the ang ber tur ani thungang so sangaman tu lutruak war veu bo so lal berin ati kha ka thin lunga chuan alo lang le china
ni kadang lam hle to mai tu man min she to lawang chutia ka in ngei to lai chuan phubalak du na chuan ka khata ka tho ta phuta tummu mal po nei manglo chuan ka han kala ma se thui kala pen ma in beidong deuh takhian ka han ding le a Krista chuan thisin chuak zoi zoi chung po in a mel ma te alangai dam thei fo kha ania ti in ka han ngei to le a ma se ani chuan meichia angai chon reng reng ka shengai lawa chuwang chuan phubalak chu thil suala ka pu thei talo amai ro chu mang changin fingtak le rimshe takin thil karwa man tur ani ang ti in karil ru ka siam ta a ka thil ti vedan tur ngei to chung chuan ka kal ta chela ti chuan ka phubalak tumna chuan ka thin urna te po chu aron chem dai ta a enga nge min du lo aliama chuan ka han tur vak bi kang ni midang te hlim taka an lain man lai nga in ke chau ka trabbi kang mo nai lo mai an ni po in ka thi hun an ngak thleng bi kem ni ngak chete lave kan in nei ni atangin achin min phima min bum ni kum thum pum hlu min buma keila in ring hlel na chang ka she hek lo kalaka an chwal na sat to em awang hian phuba chu eng angana le rong po in lama ila ka in thiam tho tho chuwangin ka nupui ka lo hmangai na zong zong chu thok le khata vum bau ang tuak alo ni ta a kum kho kha le chen guido nen kanin chan that na po kha mu sit na le ama hwat na chuan alwa lan zauta ti chuan ka kor oma father Cipriano min kuina cross chal chuan phuba kalak ma chuan in lam le to lo turin chhia ka chamta a kan in lampan na kung zo ta lo chuan ka hnulama chuan ka kir le ta a kan in hung na kung khar pui chu ka chhia lo pakhat chuan aron hong ri roi roya ka kal lam khan a in kal thade sia chutia zanlai ron in hong ta mai chu makka ti hle a engizia nge ni ta ang ti a ka ngai to lai chuan in leng te khon na thom tur ani ang ti ka hre chhuaka alo ni nge ya ka nupui fin vervek sia ka hmu chuan ka nui azait ling zoka khopui lampan chuan ka kir le ta a kalkonga chuan guido leng ho kha kawa pha ka muang fashion hian akal bau bawa meizal hi apak tal tal boka tin Stefanotis pangpar bor hi akenga apetu tur po chu ka she thei ngal meya ti chuan ka kalpel ta a zan thlaenga chuan a mel chu chiang takin ka hmu theya ani ero chuan sanghaman tu satlia mai chu bara min khon hek lo mi po a en thave du meu lawa ka pel fel cha ti chuan ka thin ur zwal thuta han re thluk to pa sil ke chaka le chara ti chuan han ra shwal nok nok mai hi ka du'a ma se ema ka ti le dewa chu aya ti dan thasok phubalak dan dai zai zok tur chu ka shat khyau awangin ka insum le thei shama ti chuan ka chan du tak ka nupui kho har nem tu ma ti bai lawa adu hun huna kom thei tu chu ka kal san da zela Naples ko pui chung chu ka balut le a khwalbu riale ei man tlom ke ni ang walbel in nga na om dewa chuan ka in ngata zan chu ka riak ta a ka chaw boka tui takin mumang po nei lo lekin kamu hil bor pora vendetta bung somna atuka chuan zing taka ka thawa zan lama ka thil ro man khan min ti tha thau riau maya ka tan chuan engma dang ngei to tur om to lo ka thil tum ti pui tling tura tho zui chu ani to mai tu ma shat lawa chuan ka thlan in lam kha ka va pan le a laljin te takte tu bau le thir kil na tlem ka kenga thlan mal chu ka va thlenga kho har nu le pa an chung te thlan to te an lo om hlau takin ti in ka hoi vela ma se tu ma an om lawa ti chuan ka kong kharu ka khan ka lut le ta a ka ro bom om na kha ka va thlenga atang ka not chu sang ing mo chat ka wala bela ka kor thlep kara chuan ka du to ka ze hnu a ka kwang chat kha khoi tu an om ti sha thau lo turin ka kil thale a Naples khwa chu kar ni emo a aya re emo chwa san ka ri ruk awang le chu mini nge ya chwa san ka tum awang chuan ka thil ti chu ka zawrang hle a thlan ata ka chwa le ma chuan min phum na kwang kha ka va ena
ka kil pui ve le don em ni chu ka tia ma se chu tia kil that le lawa om chu katan a that chu karin awangin ka kil le du talawa ka du anga thil ka ti fel nu chuan ka chuak le a fim khur thei patopin thlan chu ka khar le a ti chuan molo lam panin ka chuak ta a molo ka va thlen chuan longpu ho chu kan zota parlimo lam pan tur long pakhat chuak mai tura om thu min shila parlimo chu katan chuan hunrem chang ber tur ni a karin awangin long kapten chu ka va bethwaya ani chuan hoi hom tak le tha em in milo bia a kalman po chu tlom tok le in ka sha a ma se hnuwa chuan kalman pa ngai le thum ngot mai chu milo lak sak ani ti ka hri chuak le a chu tlangwal hmel thatak rilru po tha om taka langin min bum tu mai awa chuan English horin omna der dep sia po ka hriat chwa pha a ma se keizong thian tha te bum hi ka tong thei khopa chu wangin ka tan chuan ngaya nei mai thazokin ka sha a ka ti boi du talawa tuipui borak chu alo dang viawa Naples kho borak ai chuan nuam takani longmor filora chuan ka thu a Mediterranean tuipui chu ka thlira ka rilru a chuan du thu ka sam neuh newa chuti lai chuan long kapten khan adara miron benga ka phusuka cigarette pe chung hian signor mei izu ve du lom ni ti in nui varvar chungin minron chota e chuan enga nge signor min ti sanghaman tu naran mai kani sia ka han ti chuan o animo ma se han pu lo roi chu ini hleinem ati a e chuan eng a ya mo ka ti le a ani chuan ele ikut borde reng mai kha na thok ngai lo kut ani ti han hairwal tur em ni ati a ani cha la taka ka kor hak le ka kut ke ti chu a in me lo kher em ani min sha lo nan ka in chei danglam ani ti chu pa hne na chuan zebra ni in ka shetalawa ani le thil danga ti pa in meizal chu ka hanjana ani chuan thil dang chu omlem lave ikut kha ani mai engpo ni se signor chuan kabula chuan a him tok le ani ti shepot se e chu ka shat bak chu ka soidu manglo ka han soi to ve khi chuan khabe hi ka sep swal du zen zen lo thung tuna po signor chuan engi motak veiruk le anei ani ngat mai a mela chu chu alangani mishing nuna chuan min ti lungai thei tam taka oma mangai na te phubalak du na te in hir ngau na te sum le pailama din hun tak chha thut na te heng mang an na te hian englai po in mishing chu kan du lo na mun thleng thleng hian min kalti reng thin ani chu adik nge yang ka tingam ka longa chuan signor chuan mani in rin tok na po anei boka engma hlau thong su se ke po in ka thei ang tok tok chuan pui ka nyal ho lawang a han ti a kho har em le ri ru be dong taka ka om laya chu tiang tong kam lom om tak ka han dong ta mei chu ka ri ru a khoi le a malu khan long chuan man mi choi chuan dir to na po chu ka hri chang to lo tim takin ka han bana ani po chuan milo ban be a ti chuan captain chuan ti dangin aron chhun zom ta a kamezal hi tui ti em ati a ke chuan a tui ber chi ani don hi ka ti a nu chung hian ni e a thaber chi ni om takani mi min ngai hruina ani miawa o Carmelo Neri te ang mi fel tak an han tal kholo ta mai hi chu ati a chu vele mak ti om tak hian chu pa chu Israelo ka han ti a ani chuan iti du e a keima ka inshat luk hian ka sha ang chu khonge helonga alo chuan be kha thani mel a mu emo chau alani ang he milong boka hian gesta khwa a ka omlain miron bia a police in ama zongin anron zelani ti min shila termini khwa ka thlen thei chuan rang ka chak tam lutu e chuan ka dam chung po a ka hlo chwa zo lo tur min pek atiama Teresa ipo ashwaya ka thui shwai de waw kama an chol hlan chuan a falin miron bia a Teresa inen hian termini min shwai thleng ro idu cha tangka ka pe ang che idu lo ero chuan i shok rol ka chadang ti in thlem ti
vo ti ti hian min ron dawra ke chuan mai thina Carmelo in vo kher angai hlei nem nang bu in mi that lawanga keila in ka phatsan bok hek lawang chia termini thleng chuan ka hrai mo lang cheu kalman ba ngai min bek chuan atok mai lom ruk ru ini ti ka sha e a reng thu a ruk ru ini emo mi thiang hlim ini emo ichim te ilek don na phot chuan a tha e tu hnuah pawh kan in tha hnen dawn nia Teresa i wang tak pawh hian ka ti a lui chung hian mi ron ena mahse alawm nui nge ni tual tha duh na rir rupu a minui ti erawh chu ka hri chiah lo tichuan Teresa hi chu ava mela ani chu alo thawa ka kut a ron wana mi tha tak ini hmeichhe thenkhat chuan an hmangai hle dawn chi ani a ti a chu nu chuan a ti dik khawp mai hmeichhia tu emaw chuan min hmangai ve tlat ani a ti a ke chuan hmeichhe chung changa rin na nghat mi ini dawn hi ka ti ril ru a ani le chu nangmah hmangai tu che hmeichhia chu i lakah chuan a rin awmem ka han ti a ani chuan rin awme chu hmeichhia chu ka nu ani a ti dadai mai a ka rin lo tak chhanna ka don awang chuan ka hrilh hai hle mai a nu i nei ve tawh na nge mi han ti a nei lo ka naupang laiin min thih san ti a ka chan chuan ani pawh chuan zawt sual a in ti deuh ani ang chu ngawi rengin a mei zuk lai chu a fawm wangwanga a khu chu a pak wal pap papa ke chuan Teresa kha isoi te nuala tu nge ni Teresa chu kan ti le a tu man tu ani ti an shebik lo Carmelo a ngai zong ti an soi chau ka sha Carmelo chu i hmu to em a ti a kalu ka thing mai a ama vek chuan Carmelo chu pahmul phur thatak pahang le rorum takani Teresa chu nute lam deuh naupang emoti mai tur ani a doldang deuh om nem ve tak mai samkir deuh ani mahse Carmelo bula chuan engkim adi ve thei tho sunya a ti a engtin nge chutiang mi swal te laka chuan Teresa chu arin om thei ka han ti a arin om thei i ti elo ishelo suknya tlem lai khan Carmelo haude chinga pakhat chuan angai zong ve tlat mai a nikhat chu a om fal lai a ron hmu a kwa mai atuma mahse Teresa chuan chu pa chem pai lai chu a chu loka a vik tawak mai a mahse a vik tum lo dewa a hnu a Carmelo chuan chu pa chu a that ve ta thawa chu ti khop chuan a ti du zunya Carmelo lo chuan tu man min kwa lawang ti hi a thupui ber ani ve tlat ani nu thatak ani ang a ti a ke chuan hmeichhe swal tak zuni zawka ka han ti a nilo a swal lo hmeichhe swal chu thitlak an ni zawk ani chuan Carmelo chauh chu a hmangai a alaka arin om thei tlata chu wangin hmeichhe swala han chhal mai tur chi ani lo dana ranin hmeichhe om nem ber pawh hi hmangai na kawngah chuan a twar chhel ber le rin om bera an tang du viau zunya a ti a chutia kan ti borbor lai chuan lungsipai pakhat hian ka thian pa chu a ron kawa ani chuan a meizial bawm chu a hnut chhe a mikal santa a phubalak dan tur ngei twa na hun tha ka nei thei awang chuan minkal santa pawh chu ka poi ti te cham lawa lungkap tenin hmeichhe swal chu thitlak an ni a ti te utar pakhatin kaltala bathat nge yang che a ti te kha ka han ngei twa a Carmelo ruk ru miswal a hming an soi ringot pawh a mi in an hlau em laka pawh Teresa hmeichhe om nem le derdiap tak chuan thi thlenga rin om atum tlata ke anupui nina i ve erawh chuan kan in nei na thuhlung te chu enga ma ngai lovin kan in nei na thawmhnaw te chu vaivu chinga a paya kan chhung ko za omna te pawh chu a rap bet ta zawka Teresa ite ang chuan hrialse an ten lu tukanga kut sui phei chuan chibai pawh an buk duh hauh lawang le ka ti ril ru a o pathian ti reng pawh hi amak ka ti Carmelo te ang miswal pawh in hmeichhe tinlung chunga lunghlu dik tak mai chu manlawa an nei thei laia ke chuan enge ka ti swal bika bumna ten om ber phubalak du pha hian na tur khawp mi ton tir bik ni chutia ka in ngai twa thin ur lai chuan ka fanute kha ka thin lunga alo langa
mel duom tak te kha ka mi thla a alo langa ka phubalak tum chu lo ti pui tling ta te reng ma ila eng tin nge mamboi chu ka ti ve ta kang le ani chu zo in kol kilram hlal tuka ka kal pui don em ni ang ti le ani po chu meichhia bok ani a nula mel thatak bok tur ma se nam tu kung atanga lo par chhuak tur ani awangin chu shi thalo tak chu a ron pian pui lawang ti tunge soi thei om o mi pa te u fashion sak tu che u ni ma se meichhia in kol chung chuan rul tur nein a zem tat che u ni ti le in thla te chu a let ni a an chedong an lo ni ti hi shemol te un longkap tenin min kal san tak nu chuan ni le ngin kamal tata kwa chu a tha kher maya thlipek a tha boka mediterranean tuipui chak tak maya han tleng zer zer mai chu a nuam ang reng hle a atuk ni tlak ma nge ya parlemo thlen in be se chuan kan kal ta chela zan alo ni a thla chu a eng hle maya long chhuata chuan kamu a longkap ten chuan signor thla enga mu chu a thalavania min em a theye an ti thin hi aron ti a mutna tur pin dan te miron ko hu a nui chung hian a te chu ka hlau ve bar hlei nem thla eng hi ke zong nuam ka ti ka thla hlel tlat ta hian kamu ange min ngai twa su khai ka ti a chuta ani po chuan mi kal san ta a ma se reilaute a chuan puan thwa lum thatak mai miron thwa a pin dana chuan mi lu san le ta a bu chung chuan ban lam ka thlira o king arsi zoza ya te khian mishing om ve tak mo om ve ta ang se ke ni le cheng mishing te anga achanga in hmangai achang le in bum le si chin ang te hi ni ve takang mo nge ke ni aya tha swalna reng reng tem ve lo le meichhia phei chu an pian ve reng reng lo na em ni chok thi te in ka ngai to a kalung ngai na pa ngai bok kha kari ruwa alo lang le a mana chuan nupui pasal in chen phal naram te hi mak kalau ti china ma se tuna chuan thil thul tak ani ti ka hre ta choka malaya me chi om kholo an shem na te chu thang thar in ti fing ho chuan kan che du to lave kan ti khang lak sia chu wangin keima le keima in ka du angin ro ka in rel anga thudang om le the hau lo turin ka nupui mi bum chin tu chu ka du dan ang takin achung chang karel anga chu ro rel na chu keima nge in ka keng ko bokang ti in muthil sai po rel lo chuan ka in ngai twa tlaiwar ta thaka vendetta bung som pakhat na atuk ni leng chuan kan kal le ta a ni chu sukchen zet alani ang ti chuan parlemo khwa chu kan lut thei ta a longcholna a chuan police ho khathian karlemo neri atel ve em ti in kan chuan long chu an lo dap thwaya long kapten chu kalau hlau thon pui vyawa ma se ani chuan carmelo chu geta vela akhusa in karing hita chuan a om ve ho lo mai omsila enga nge kan che pui te lo lang ni loman po in phal ani lom ni keini ang mir thei dan chuan chu mi chen fak wang ringot po chuan kan je phal nang atia police ho chuan thu kan mu alom he milong hi Laura Naples atanga Arlemo kalchin ani lom ni anei tu po Andrea Lazuni ani kha chupa chuan thani lai kal ta a khan geta a achwa ruk pui ti kan sha alom atia ma se Andrea chuan zam ho lovin a thei ang to kin a hniala athusha chu dot ani ang ti in atang tlata wain thum thatak an du tok a han lui nu chuan an ni po chuan ani tak ange an ti a an chin san ve ta a an kal kyan nu chuan Andrea chuan miswal ma ni se Carmelo chuan biring ve sia chu wangin ka hum ta sham ani kha min thiam lo bik su ang che o signor atia ke chuan te su ei chulama chuan nang ai ma in atan thanim ka ngai zo kang mangcha dam takin hei ka kalman ka chunga I that na hi engtika ma ka thei ngi lawang chanchin te po mi han shil ve chin don nya ka ti a puisa ka han ve a
ani chuan ihming min hrilh lovin engtin nge lekha ka thon theiang che ati a mahse kalo in ngai twa diam to awangin lepus khwa a hon le thwai ka tuma chu khwa iron to phot chuan Count Cesare Olivia ti in miron chung mai ro ka ti a ani po chuan khamo ka ti reng kha luipui kama len ding mota khosa chu zukni lo reng che a ati a kanin thenta a parlemo khwa chu ka hanlu ta ka hnama saber chu pan thui tu hne na kor hak thak tur threitir ani a thom hnoman to ber chi ka threitira tin hotel sang bera pindan pakhat ka lo boka ka hning thar Count Cesare Olivia ti khan ka inziak lu thlapa beng lian bera chuan kawakala an ho tu pa hne na chuan ka hming thar le Sicily vela reitak pathang bawa lo hole ta ni omin ka insoya tangka thahnem tok tak chu ka handa luta ani po chuan mi za der hle a chu mai po chu ni lovin kalung hlu tlang shol tak tak mai a han hu phei chuan mak ati hle a zungbun atan tlem ka han hle ve le ngala ati chuan a tlom ngai dewa ma se ane bre phal ta bik lawa lom takin adong ta a tangkada le lak chwa chung changa chuan engma boina ka nei to don lo ti ka sha nu chuan engtin nge phobia wa ka ni ti mi in min sha lo theyang ti rimut chu ka boi pui le ta a ka hmui hmul chu ka zo a ka sam ang deuh khan a truck bar ve vo to maya tin tarmit dum ka wa boka dar thalanga ka han in ena ka lang danglam tok le in ka in sha a amai ro chu ka o han ti danglam a tu le ta tlat maya ma se chu po chu ka han zir deuh nu chuan ka ti danglam le thei ta viawa chu mi nu chuan Naples khwa a chanchin bular ber pakhat editor hne na chuan lekha ka thona friends somnga ka thil tel boka hetiang hian chanchin bu chuak ma sabera lo chwa turin ka ti a Signor Conte Cesare Olivia chu hunrei tak a pian le murna ram a chwa san hnu a hausa ton to in alo kir le a Naples khwa aron thleng thwai don ti shat ani henglaya kan khothlang shwai tu te po hian an lo lom hle arin om ti in chanchin bu editor po chuan a chwa ta nge ya chu thu chwana phek po chu miron thon ve a thumoi takin atlang a kom nge nge a tangka a om phot hi chuan thil ti asam hle ani ti ka hre chhuak chang kher mai lai khat chu ka thlenna hotel tu per bula chuan ol thong fashion hian ka thu a mei ka chu a tuipui lam chu ka thlir vong vonga ka in ti danglam na song song chu a thatok angem ti in ka ngai to a chuti lai chuan ka omna thlang twal zola chuan thom eng emoni hi a ri deuh laya ka handak chhuaka ma se engma ka zo hmu thei lawa hotel ngak tu pakhat hi tholop hlop chung hian aron tlan luta kapu Carmelo Neria kha an manta aron ti a inti mi tak ka zir lai tak ani awangin ngai sakte chiam omin ka om du lawa tu ani an man an mi swal pa khamo sarkar chu awa han lom pui om vele khoya nge a om ka han ti a ani chuan twal zola khwan kapu i hmu du chuan sukalla il khata khwan an phwar hlom reng mai mi pui tam zia mai la chu keipo kakal le don atia atlan chuak le ta a keipo chuan kalukhum ka khuma chu en nom en tur chuan ka in hol chuak ve ta a mi pui chu atlimin an lo thlim khat mur meya alaya chuan Carmelo Neria chu sabeng tung chunga an phwar beta akut an hnung khir boka chuti chung chuan sipain ngun fashion hian an leng tlata ama chu palian tak hangdum run mai hi ani a asam te chu asein a theu deuh ru boka han en reng reng po hian a chi bai om hlia hlia maya a en tu mi pui ero chu a tham lo hle ni om hian a lang thunga mi pui kara chuan ka in zep lut ve a nai deuh taka chuan ka vathira ka han che thlek chuan aveng tu sipai te chuan an ngun nam chu an khak ri nak nak man zela chung te chu Carmelo chuan musit om takin anui san maya in du to ka min phar hnuwa po sa zuk ang maya lalim pur pur thei tura min langai cheu animo
min phuar nge ve nen chuan ngoi te u khalai pa kha min ko te u thu cha du ka nei ania ati a sipai chuan angai na an shimang lawa ama ve chuan Luigi Biscardi a ka mulo che emo iti ani ome ka ti a shem huna po omla ka haidon lo che nen local te thu cha du che ka nei ania ati a mi pui chuan tu tak ni angmo ti in mit mei an len chewa chuti lai chuan tlangwal pakhat airia deuh mel thata doldang lampang hi alo kala Carmelo topa chuan an man ta nge chemo hita hi ko ome enge min cha du chu miswal pa aron tia neri a chuan a ha chang a thial rap to renga nang hian mi phat san ani ka hnung izuya ma se mi man tir tu a ichang le si Teresa in min shil vekalom ole tuna chuan i du thu samang nge in ani chu i nei to a vakalla vashwai ro alo ma reng chekha ka mangai che ti in i soidir thei te reng emo vatir don te ati a chupa chuan hui so deuh tak hian enge mo i soi no le miswal pa chu meichhia chu nangman i that ani lovem ni ati a Carmelo chuan ama a in ti hlum ani zo ka chem te ala a in viklum ani kha i hmel mu le ai chuan thi chu a thlang zawk ani ta ve ang thok bo watro i hmel ka mu pe ilau ati a chupa chu a zakhle ni tur ani adang sop maya akal kyang ta a veng tu sipai pakhat chu kan kheu ru zawa friends nga ka pe a he pa hi biak in phal rengem ka han ti a ani chuan phale ma se reilo te chau ati a ni chuan Carmelo chu zoite hian ka wa bia a Andrea Luzani hena thu cha du i neem ani nen chuan kanin shevya wasin ka ti a Carmelo chuan Andrea chu mi thatak ani a i mule thei chuan Teresa chu athito ma se ka tha ni lovin ama a in ti hlum ani zo tin ke chan ero chu hei thi ai po a shom zo ka ni hi chu i shil chuan atok mai ati a pasal dang nei le ai chuan thi chu a thlang zo ka ni mo kan ti chuan Carmelo chu alu abung hata ma se ka biak se ma chuan sipai chuan miron khapta a chuti lai chuan an sipai ho tu chu alo thenga an mi man chu shwai turin thu aron pe a an kalpui ta a mi pui pung khom po chu an dar ta sang sanga ke po chuan ka thlen in lam chu ka pan ve ta a kalpa chuan Teresa rin omsia chu ka ngai to a makka ti hle a meichhia cheu an lo in thlau om mange mingchiat aya thi thlang zok te an oma then khat han lem der tu apyang om thei mai zela chu an tam bok si ti in ka ngai to neu newa pi sapakhata hian kawaluta pahmel fel deuh mai hi kawa mu fu a Carmelo an man dan le engtin nge an shem don ti te ka han zota ani chuan a omna hi kan chuya kan shat fu nu a hwalin kan hwalta a kan ti fu hlawa kan man theita ani ati a e chuan ani le ani chu alo tang rem kan ti a ani chuan tang te su e beram no ang mai in tlang takin aron in hlan mai ani ati a thui shwai bo thanim tok tak anei ani lom ni ka ti le a neye karma salam khan a lokzwal pathum te chu kan man to a adang ero chu an hu ma chui thei kan nei to lo ama Carmelo hian a ban hlum to ani mai thei ati a ani le engta shem tu nge ni ang ka ti a ani chuan dam chung lung in tan ani mai kong dang a om lo ati a kariru te chuan chuti ani shim chuan kan chung ko thlan ina achum che khom kha chu tu man miron chu pui don lo chunya ka ti a pathian po in ka kong chu min sia sak zel ni nge in karin pha ta hiala